lui tri bayom ziak tu RC apa kan khua hi Mizoram khochak lama umania kanom na lai hi tlang chip ania wangin lui po ahlawang wang khop mai khua tang chuan kilometer riat vela hla awmani ma se thalai chuan motorina kalve theya he lui motorin aka na thin la ya hian motor hi pasari lai an che sual to nge nge a then chu ruang mu lawa tham ral ta te po an oma chung rau thawa ko vai vel te chu ni mo lui kal hian chulai luya chuan rimak tak tak te mang ang au thom le khu bor bor thom te an shefo mai a ming lama po lui tri bayom an ti hial rengani a lui ming tak hi chu thing thu pui luya nia kan khole thil theng ania wang chuan an soi po chu ka hre fo mai ma se aizol lama zirna wanga ka oma wangin kala kal ve mi alawa kalpo chu ka chak te chiam lawani chu tiang hmuna zong thla chu amuang modon hian ka hre hle maya ti chuan BA kan han zir chua chuan lui kal hun lai vela chuan kholama chuan ka om ve ta lui kalpo chu an hlo ting thei phian hlom mai kalve chu ka chak hle maya ka pasang puya ne na chuan lui kal ka chak ve thule zan khat riak vela kalpuya chuan ka han soma ani hi pasal thania hlau ti vel hi a hrelo hrim hrimmo ti mai turani sa po hi kap thei khop mai man lai kha chuan piang sela chuan pasal tha sang puya te po an ti ve mai thei ani pasang puya chuan i thian pa huwa pa haron som vela thing thu pui luya son kan vakal do na mi tuma an kal ngai mang lowa hlo thlin po aul berang a han ti chuan ke chuan abula chuan ma se pasang pui solai lui te chu an soi hla om sia tuma po an kal ngam mang si lowa a kal chi do na mi ka han ti chuan ani chuan kal hlo om zia soi tu te po tuma thia an lo la hon lo hi tho mai chuan min tina top na sanga po an tha kho panga han ti chuan kan ho tu pa turina ti chuan kan hial talem lo zana chuan huwa pa chu ka soma pasang puya ho kan ni don chuan ka kal du lom alo ti ve maya pasang pui te na chuan kan chukha kan lui kal dan tur chu kan soi ho ta pasang puya chuan ipadua kalo soma ani po a phur thoin min lo changa in thian pakhat lo som le ula panga vel ni la zan ni riakin ngai hi le ru lei iwa hlapang umiang ngaru lam te po e achak omalom ati chuan huwa panen po chuan poi kan ti lo thu chuan kan lo changa ti chuan atu ka ngai hi le ru lei lai thla ka rialu ngal chu kan ti thuta ni rama chu kan som le a ani po chuan tho tur vak om lo lai lo ni bok nen o chu min lo po a kan tum dan te chu kan han hril ta ni ti chuan atu ka chuan ngai hi lai tur chuan kan thian thum le ka pasang pui ta thian dun chu kan kal ta riak lut tur kan ni boka kan bor kher mai ngai hi le ru lei laina tur bong tu thlo nen kan bor kher maya kal zelin kan ngai hi kan laina lai tur chu kan thleng ta kan hanin nga kan chol wang nuwa chuan lai tur chuan kan tho ta sanga ban rek tia vel kung ni chu lai kan tum ta ni kan rin ai na zung chu alo zai thaboka kung nia chuan kan du khop chu kan muder mai kan chol le wang nuwa chuan kan kal le ta kong sira ru lei kan huang ang chu kan lai thazel boka kan du khop kan lai nuwa chuan kan kal ta chara ni thing thu pui lui po chu kan thleng ta khua chu alum to boka adai nuam CI khop mai lizon deuh hleka chuan kanin ngata kan ngai hi lai le ru lei lai chu lung chuan kan chu soma kan thiar som le nuwa chuan ui pum ti ai lian tha hian telnga chuan kan chua ta chhun cho te chu kan fak phota ti chuan kan fak khama kan chol wang nuwa chuan kan ru te chu tel khat thadeu alin luya chuan kan vota ni pasang puya chuan auluk boka atir hoinga phei chu arwal zelin kan chia anulam chu
mani du hun chuan kan chia to mai tlai dar li vela chuan kan la vola ulo maya pasang puya chu au pa berania wangin rong lo han bol tur chuan kan ti ta ni aru buak chu kan in sem hloma ani chu rong bol tur chuan a chhota keini po chuan kan buak chhun zom zela dar nga vela chuan kan ru buak chu a chai chim bu tak to maya padua chuan voi khat han hlap leila kan du tok don nia a han tia kan han vole lo lawa ti chuan kan du tok ta ka padua chuan li chu lung chuan an denga lo deng ve ro luimong lama rutui hi a thleng thla ma bi kania kan den na sat le kan hne ma ni mai a han ti chuan kan nuam ti zong ta kalo ni bok nen kan deng per chur maya buk lama chuan kan chhota alum boka kan huak na chhaklam panga chuan kan in bual hloma cho chu kan eya khuwa po chu athim chhun zom chhowe ta ngal maya zantira chuan eng thom ma kan hrelem lo dariat vela chuan ka pasang puya chuan izuk en kwal chini la kan hne renge mo chu a han tia a tho ta chu mai kaini po chuan kan zui ve nga la kan vai chuan lai chu kan keng veka lui chu kan en kwal tran ta ni kan vuak tran tin na lai vela chuan ngarul ban puam tia vel hi pathum lai kan man nga la kan nuam ti lutuk chuan lau po kan hre chang to lowa kan voi khat ve na chuan ngarul ba ka sangadang khap li khat mut mai hi kan man ngal renga tlai lama ka pasang puyan sangarep na tura asiama chuan kan rep dal maya a hlim om ngei mai kan sangaman te arep deuh nuwa chu mutur chuan kan in siam ta phone kan in nak chuan dar khat hi alo riwa to mai kan muta tanga reivak lawa chuan kan chaklama chuan thingkit thom niom tak hi ari rum maya ka hlau hle mai pasang puya nei lama chuan kan tol hrat ani chuan ram hui lo wa tan ni chu an lo om lo wania han kal mola thing tlui mo engma in mu chuang lawang thom chua hi an ti thei to kania an ronin ro sa ve ni chu muthil san dei ro a han tia chu tianga han soi po chuan kan mu hil thei chuang lawa pasang puya le kapadoi ro chu an mu hil mak mai reilawa chuan luidung kan rialo na lampanga chuan mi tam deuh injury yang mai hian ari thla thlu maya lai chuan kamutna tanga tho chuak chuang lem lo chuan kawa chhun china engma chu kawa mulo thanglama chuan mang ang taka au thom chu alo chuak tamai kan thian thum chuan kan hlawan yang chu in si thap mai chuan kan muwa anaw la chu arab thak em le ngala pasang puya chu kan kai tho taringota padua po chu alo tho ve ngala mangang auri an riat chuan pasang puya chu anui suk ringot pona chuan chuakin kan lo en thapa kan sangarep na mei chu awa chom tha abula chuan zungri tor turin aron mule maya a holituk lausu engtin ma anti theilo chu anti thei tok anti ve ni chu a han tia tho ero aven pha lem lo kan khor deuh dar dar hloma reibak lawa chuan khuwa po chu aron war chhun zom ve mai ani mu theilo na chu khowa rual chuan kan tho nga la luero ari thadu ngei mai khuwa chu aeng fel ta hle tia chuan thom dang lam chu engma om to lowa pasang puya chuan in thian ho khan sanga zuk ve ro man turanom nual tawng ipadua nen rong kan lo bolange a han tia keini chu kan in en rek mai pasang puya hna chuan kan kal ngam lo thu chu kan hril ta tok maya pasang puya chuan lui pa chuan tlangwal tan hlo tura oma moni le ka hobini kal mayang o ipaduan rong chulo bol mai ro se sanga kha du to ka ei tur kha lo chu mang che a han tia anui vur mai ti chuan kan kal thata kan han en tira tang chon lui ka ma chuan sanga chu anno let pheng phung maya nuam kan ti lutuk chuan lo po chu kan hrele to lo sanga chu kan chhar thlamol mul mai ngarul lian vak lo po chu kan man nuam to maya among lam kan thleng chuan ngarul chon puar tia mai chu waw kama chuan lo let ngut mai pasang puya chuan kutlong in man su
achuak le palang hatia ti chuan kan kor chu min phel tira kan kor chuan kan man beta athi to ni mo kan bo tran ve te reng nen ata le lova pasang puya chu alo nui kia kia mai sanga kan muang kan chhar zo chuan kan thian ho chuan ngaru lian chu kan zon chhota nuam kan tinge mai le kan thlen chho chuan in van hlot ling ve ti pa chuan kanip te chu kapadua chuan alo hlang thla sanga te chu kan rep le ta treu mai kan rep ma sak ho chu i pa chuan kan khung zela kan hlim kher mai le chote kan ei kham chuan zan lama mu talo chu kan mu chu achuak ta kher maya muzalin kan lo mu hil chu ni in chhun wang lai vela chuan padua chuan milo kai thowa sanga zuk vele to ro hei arep le to viwania in man ma sak po a han ti chuan phur takin a ma zana thil thleng po hre to lo lek chuan tho phan nei mi lo chuan kan tho chuaka kan in siama kan zuk vai le ta ni zingka rang tak chuan an tam to lova ma se kan man le nual thowa ngarul po kan man le nual to ni kan cholama chuan thli chu a thobu buk maya buka chuan kan sanghaman te chu kan da khom le ta kan han da khom chuan atam le viau tho maya thli chu a thobu buk reng mai a hlo omma ma zok hian ani tlai lama voi khat vai le chu kan tung ta thli la chu a tho chu a re du der lova tlai da thum vela chuan thli tho po chu a re le ta sanga vai tur chuan kan kal le ta pasang pui te lo chuan kan kala lo po kan hlau to bik lem lova ti chuan kan vai thla zela man tur po kan mu khat phar to mai li thang jok mong lam kan zuk thlen chuan lipanga tuina chimpil thing tanga chuan pon lama tanga lang thei sia patling hi aloin vuan betrun mai kan hlau lu tuk chu kan tlan chho chak kher maya bu kan han thlen chuan kan thil mu chu kan soi ngal bor bor maya pasang pui le padua chuan tuitla te anumani lo mo kalte u izuk en tiang u antia kan chuk le ta ni kan mu dan khat chuan min en kur chung khan thinga khan ain man tang chui maya kan mu hre to tlang khop maya kan zuk thlen chuan pasang pui te chu kan ko mu ta padua chuan a chak mai chu sa tin pasang pui a chuan vuanin tui chu adung chhir phaya chu pa chu va phi chuakin kan hnuk pheita tuitla nge chu lo ni zual ko tur chuan kan thian thum chuan min tir ta ruang om puyai ngot chuan kan du deuh zawk boka zual ko tur chuan kan kal ta ni kan kal ve fe nuwa chuan kan tuitla chhar nge mai kha kan ma chuan akal su hlo mai le aron hoi le ta chak zet chuan akal tanal nal maya kong koya chuna liama kan kal mai ngam to lova ma se kan kal lo chuan kan let ngam to bok si lo kan kal le ta nge nge a kong koi kan han liam po chuan engma kan mu to lova a chak deuh kan thlen chuan hui hari hi aron ri thut maya alo chuan lampang chu kan hoi rual thot mai kha pa nge kha chau mel tak hian mel zong zong dang ve khop hian ko pang chunga chuan alo thu ni chu zial hi alo zule ngala voi le khata achak theyang ber chuan kanin chhota kan hlau bokan yang khuwa chu kar lawa kan thleng ta kan thlen hlim chuan kan chawlu tuk chuan engma po kan soi thei lo kan hadam hnuwa chuan thil thlen dan zong zong le pasang pui te thian donin ruang chu anom pui thu kan soi ta ti chuan khotlang ami tlom ngai te chu tlan liam ngalin ruang chu an zuk lata ani po chu baika tuidai kai tum nelama ache suala lo niya ampai chu ache suala thang lia chuan an hu pokani kan kho thenom lukami halo niya ruang chu an kholama an phur chuak ta heta tang hian voin ni thleng hian thing thu pui luya chuan ka kal le ngai to lowani thilawa ruangin ziak tu rc apa he thil kalo soi tur hi atong tu ngei min hrila niya han soi chhona tan ka dil nuwa chuan a phal tho chu min hrila an hming le khuwa te chu soi lo tur chuan min ngen thung kapu chanchin hi a ma pon ka hre to thina in khela an khuwa kan kal tum hian an in te zong chuakin ama nge chu ka kom ta ni hemizan hian
dar kar li vel lai mai kan ti du na ngai thla kanom jok nan keima to nangin kapu thil min hril hi karon soi le mai don ani amana du mio lo wangin aming le an khom mingero adik thlap hi karon ta lang don lem lowani tleiro lai tanga khotlang soi ve hat khopa boy kani ve a tlangwal bultan nan kabul tan dan chu adu omlo kher mai kumsom pariat vel kani hian zungol chu ka vei ani ber to maya ka hriat lo karin zuboya chuan kalo tang ni mo zutel lo chuan ni len chu har ka ti tran tar yo mai le kan in lo ni len hi chuan ka khur der zel maya kumsom pariat vel le ka chuan kanun chu soitur ain soilo tur hi atam zo kani hot to mai ar han phil mai ta chu ngaya kane ni ber to maya chung khat phei chu kan thian li hian kapu te ui kan ruwa kan kho thenom maya chuan kan shala aman te chu kan chen vel hama ma se ui le tu te chuan ui chu an lo ti chuak ni mo kapu te ui chu alo ho le nol mai kan sal na te chuan ron zong le in min man chuaka zela thakhat ngut chu kan tang he ni kan tang kan chua tang phei chuan poisak kan nei meu to lowa zuman kan nei na ni phot chuan mi thing zai te chu kan rumai thina khotlang point min soi pe meu to lowa chutia nun suala kalu mek lai chuan kan kau ran chuan chandam na camping an bua saya ka chung ta chuan lut ve tur chuan min du khop mai phur vak lo chung chuan ka lut ve ta roi mai le ka thian te hovero an lut ve lem lowa kalu tur chu in thanan zu te kanin hau nuwa chuan ka kalsan ta kanun chu kalau ning viau ni mo azan khatna tang chuan kala fu chho tan ngal khop maya atuk laya po chuan ka thian ten zu min lo pe a kala in le du tho mai zan lama tang chuan zu ngei du na ril ru chu ka nei tran ta atu ka tang chuan zu ngei tur chuan ka ril ru chu ka siam nget sau sawa atu ka lo thlen chuan ni dang tlai lam ba ka zu chak ngai lo khan ngei tura thu ka ti luk wang ni mo jing ka ra tang chuan zu chu ka in cha kher mai le keima chu in fui mol molin ka in to tura ni lo ka ti rum ve ala jing cho ka nei po chuan ei chu a har kher mai le ma se tle ma zong chu ka ei lui ta thowa chu chuan min chok deuh ni mo ka zu chak po chu a re duak mai chuna pathian thu kan ngai thak te chuan karil ru chu a khoi ve kher maya tlai lam da thum ve da tang chuan zu chu ka chak le tran ta jing lam ang mai chu ani ta lo tok mai ka taksa te chu aron khur der to maya nakina chuan ka tuar zo tangang lo ni mo ka chiri ta min boi pui lai nuwa chuan an mang ang chuan zu zong in no khat lek mi lo in tirani ome ke po chu ka har ve le maya ka taksa chu alo na vek man mi chu karin ai de nan tha min ngai tua hlom khop mai camping kan chua do na chuan nei na te ka puang ve a ka chuak ve ta ke ma nge po kalom kher mai zu wanga boi chu ka tum le to lowa ma se kan chuat lai chuan ka thian te chuan min lo soma zuan nga thu le a sen chi po an nei thu te an da thuk ruk thu te chu min lo hrila ke chuan in ka tum to lo thu in ka lo changa an lui chu a za khop mai ani chuan min lo di le point kan pe to don mi lo che nia an han ti chuan ke chuan fiam thu ti tak deuh chuan kalom khopang ka han ti ya ka thian te po chuan min kal san ta zana po chuan ka in khom ve thlap zela in khom lai tang chuan na men lo hian zu in chang na chuan miron tham le ta er mai le ni dang zong ai chuan aron thing nai mo ti mai turania in khom bana chuan biak ina tong train ka tong trai zo chuan khoya ma koi lo chuan kanin lam chu ka pan nal nala ka in thak zo chuan len chua zuin mai te chu ka cha ka rum mai keima chu ka in thunun shama ka in sum zo lo chuan ka thian te chu kan kol ta shamani kan dil tangota ma se an ni chuan an lo phal to lo tak taka pathian ro rela chuan ka ngai ta har sati tak chung chuan kamuta ma se kamu hil thei der lo mai dar som vela tang chuan ka boi tran ta
ka thlan phim ta chuan min buala towel chuan ka in hruhul pok pok mai angai te bok chuan ka hule rang thei ngei maya chutia ka boi em lai chuan khoya tang lo kal nge ti po hriat lo hian ka bula chuan ram huai te reuh te hi panga chu an lo thu thap maya ka hriat dan chuan sajutiat vel lek hian ni ka tong chua don chuan tong chua an phal hau lo maya pakhat te chuan zui du ti ro local ro I thian te da thatna kan hria kan hrilang che tin min lo huya ke chuan lu chu ka lo thin khuma ka hmu lai chuan an ti taw ngat mai a han ti taw ngat ta ka chuan ka zui lo ngam ta lo wa ti chuan ka thian te zu thu ruk na lama chuan min hruai ta ni ka thian te chuan school tlang nom paina chuan nom hian an lo hai chhil chu ni in ram huai ho chuan min ko hmuwa ka lom kher mai le ram huai ho te po chuan min lom pui ve ni mo an lo zuanga an lo nui ar maya ti chuan zandar som pani vela chuan nom paina chuan zu chu muang chang chuan keima chau chuan ka ina ka zu in lai chuan min lo ngak thap maya no thum kai nuwa chuan ka lang u an han tia min han hui lo lawa ke chu thodu lovin ka thu deuh thlata ma se an panga te chuan an ti taw le tangat mai le ke chuan ka zui le tange nge ni magdeu mai chu an ti taw ngat chuan a zui le thei lowa hriat lo kara chuan ka lo zui le reng zela nom paina thanglama chuan min kal liam pui ta ni kan kho thenom te nena kanin rina lui pui lampan chuan kan kalta mun zol nuam de wa hian min hruaya chuta chuan mei an chema makve takani thingte an phom khoma an thing da khom chu mol chuan ate ber chuan aron huwa a al ta hlar mai le kan chol tarenga zu te chu min in tir le a kan chol rei khop mai khuwa war don tia chuan kan kal le tran ta kalo in hnem deuh nge ni ka kal pai le nok thina ka kal thei vak lo chang chuan ka ke a hian miran se sakta thina turan nei ni mo an se lo nuwa chuan an rei thei ngei maya ka kal uluk lo ngam mang ta de lo mai uluk tak chuan ka zui zela lui puilam ni ngei tur chu kan pan zela jing cho ei hun vela chuan cho tan se phung le pangang te chu an eya ei ve tur chu min han tia kalu chu kalo thinga an thin chu arim ni mo an lo kal pheya ka ha mai pahni ngot chu an pot thla luk mai ka chuan pangang chu an lo thun lui ta thial ro an han tia ka thial lo ngam mi lawa mak takani ka thial ta kan lem chuan ka ei aya tam chu ka luak chuak le hi ni rongot mai le lem chu har takani kan luak chu lom em hian an zuanga ka luak chu anon ei tamol mol mai an ei zo ta vek maya puar mel tak hian an mu ve ar hlom le ngal heng ram hoi howin min hruai lai mak ka ti top thei lo chu an thu ka zom lo ngam lo kha ni ti chuan an ron har nuwa chu min phuar beta kan ta ini to ti thuaya ngai an ti ta chhur mai le an te reng nen an ola chu a thum hrep le ngala ka bana chun pakhat chu na ron sia ka mai te chu an ron hampil tran ta ka chengam lo nge ka che thei lo po ka hrelo ka ngai chuan ka tlok maya chuti lai chuan ron zong tu te chu kan bul loka chuan min ron aw le ru thina a chang phe chuan ka moreng zela aw kan tumla chuan ka aw thei de lo le ngal puliana phe kha chuan min ron munge in ka hria ma se min mulo om hrim chuan min kalpel ta dei maya chuta me chuan min mu thei lawani ti ka hreta aw po chu ka tum buai du to lawa ka en tlok mai ni pakhat chuan ron hnuk hrok maya ka sam chu an panga chuan an potta an dim lo viau mai le ngala reilawa chuan ka sam chu min pokol sakta vek maya min nui vak mai le ngal pakhat chuan akut tin hi pot thlavek angu an ti chuan phur mel tak hian an pot ta ngala tereu te ni si chu patling chak tak ai po chuan an chak zokin ka hria ka kut tin chu an pot thla zo ta vek mai le kamit tuite chu atla zoi maya
ka au chuak thei der bok si lo min phona chu phelin cho chu min ei tira chorum tui mel tak le sa hi atui nen mi lo chopa karil chu atram to boka ka ei bor bor mai ka ei zo don lama ka cho ei tui melem em mai kha kan en chian chuan cho chu pangang war mul nei lo lek chu lo ni in ka wak ngal tuara sa le satui kan en le chu sa chu rul thi troi to lung huai mai hi alo nia atui la chu nom thorang mai hian adum nguk mai bok ka luak le ta bor mai anni la chu an lom le ta kher mai le anon ei le ta mol maya ane zo chuan kan le tur chuan kan in siama amma miran hui tu bok chuan miran hui le a ka kal ve le ta thui fe kan kal hnuwa chuan ka chaw lu tuk chu ka thun nok maya pakhat chuan ka ke a chuan man lukin a hnu chuan min hnuk ta ka au chuak thei bok si lo ka taksa te chu aron na le zok thina ka then le sak zel chu tianga ka then vel chu pakhat chuan angai thei lo ni mo min hnuk tu chu awa bia kan ding ta ni ka moi chu sei ta ka pot ko in an tron ta mak maya ana dan chu thui ping zok sela anwam zok mai in ka ringa ni an han tron hit em mai le nga na ti chuan lui pui lam pan chuan min hnuk thale ta ni lui pui kan thlen thlau chuan kurung kham sang tak in kar ain che na la ya chuan min hnuk thla kan thlen thlau chuan thing la in an phuna an thil han ti le chewe la chu an chaklom kher maya ka beng le lama chuan hmol zumin an hol tlanga an vi popna kuwa chuan hrui thlungin an thing phuna chuan min khai kang ta ni an na khop maya han then tur pon ka hmuan tron tlat bok sia ka mit tui chu asura ni ber mai ka pia dewa ka hmu thei lama chuan an chola an ti ve ni mo an nui le thina a chang le deu so men takhian miran ena a chang le min huat men takhian miran mel le thin chuti lai chuan ka beng chuan ka taksari na chu a zo talowa aron pe hok maya le a chuan ka tla thum tok mai an nui dar maya an ron phei le ta ka kor chu an phela ka benga an holna molzum bok khan ka hnu te a chuan an hol tlang le ta zuk mai le hrui chuan thlung le in min han kai kual vela ka hnung lama chuan pakhat kalin ka pen an ba deuh chang chuan ka ke le chon vela ta chuan anon se le zat zel maya tur chu an nei ani nge yang le ana thei em mai le ngal malama mi te la chuan min phi sok maya ka hnu te chu avun pe le turang mai hian ana le ta kher mai le ka mit tui chu atla zoi maya min soi sak hlum an tum ni berin ka hretoa nakina chuan a hma ka benga min kaina buk chu min kai le ta min khaina thinga ka theyang to ka kanin kherbet chu ka ke chu pocharin ka ke zung pui ru vel ta chu anel thlia ka ngai tu na thar an nei ta ni mo min la thale ta min han mu drem te a nati chung po chuan an thu ko oi lo thei lowa kan oi lo deuh la chuan an ti tawa an ti tau chuan ka oi lo ngam lo ani ber mai an thuang chuan ka om le thina min han mu drem hnuwa chuan ka ke tang chu pakhat te chuan chung lama chuan an el tliak chho nok maya ka che thei si lo awa han na te lul mai em min han din tira ding di hlip chuan min kal tira ka kal lo ngam si lo anat dan chu a ayana hi om to kherin karing lawa tun hnuwa ka ngai tu le phe hi chuan tor chhel hi ka in ti ve tak zet thina ni pen som vel ka kal hnuwa chuan ka thei to ngang lawa analu tuk chu ka tluta top mai ka bula chuan an lo ding le ngal thap to mol ban puam ti vel chu pakhat chuan ala ama chu ate te reng nen ending nge adom nge thei jok ni kanak ru chu aron khong maya atliak ti hria tak hian ari rop mai nui arin pakhat chuan ka hmui trawna chu an phela a phel hnuwa po chuan ka hmui chuan ngai chu au hlei thei lawa avung bok nen a ko lu to maya pakhat chuan ka khing khang ruwa chuan miran manin min hnuk le ta khama chuan olsam takhian min hnuk kai chawa a chhor do a chuan min chol pui ta thap mai le
ka ketin chu an pot thlale ta vek maya ka ban rek chu pakhat chuan aron el tiak le rop maya anna ka til tuk chu engma hrelo chuan ka om chhun zom ta ka har le meu chuan damdo ina ka lo om to a amak po ka ti hle mai min ron mutu te soidanin ka kalna lampang le ka hnu ma tur omang taknial po mulawin kan khoram chu an phek zon tok mai alo ni oma ka chung te le khotlang mi puite po chuan ka thi chu an lo ring vek to ni ome khatia miron zon ta ka khan ka bonia tanga ani thumna ka chapal chu khami kurung kham rama khan an lo mu ni oma be se na nen chuan miron zong zela ti chuan dampui kama chuan ka phone an ron mulea chuta tang chi a chuan ka thi chu an lo ring vek to mai alan dana chuan mukpui lama ka kal chu an lo ring viau maya an ron phek zon ta tok mai lo ni ti chuan mukpui kama chuan ka kor chu an ron mule ta ka kor an hmu hnuwa chuan ni khat dang chu luite a chuan ka tlak ringin luite chu an zong na sa viau ani ome chu mini chu ka bawa tanga ni rukna chi ani ke chuan khatia ram hoi howin min ruai tang khan ni chu voyeng zat nge liam ti lam reng reng ka hrelowa chutia an be dong chuan ka kor an hmuna laia chuan buk te zarin an riaka atuk chu min zon top na ni tur ani to dona atuk zinga chuan tlangwal pakhat zing tho luya an hoi vel chuan kham chhor dowa ka ke pha lang chu alo hmuwa mihring tan lon ngaina omlo ta chu kholama intir hoin hrui zen te han la in chung lama chuan min la chhota damdawi in pan pui nga la lo ni ka thilo kha tun thleng hian makalati pathian ve na liau liawani tin asoyani